Chicago Tribune na reporter ni ta chu document shik hi kan ringot maya code file chi sang hain thuthar hai chu atur ka zong ni tin maya ni huna duwa a chau thlak boka ma se ha manero a om thin chanchin buwa front page chalan kha kan tumber pakhat ani thina ka report chu voi duai lo alang ta fo mai tum khat po thuruk then khat grand jury thuziak te chu ti pal thil thuwa van tlang mu thaya anda chu ka hai chuak not maya anhuwa ka article a chuan Chicago a project sang abikin kongan siam na phena thamna na satak om thu chu ka chuata ani kha ma se document ka hai chuato zonga thu thin thong ber mai chu karte chi pinto kangin leirol pathum te nun na ala ka wanga asiam tu Ford Motor Company an khin na thu kha ani USA Motor Siam tu Company in thil lau om tak an siam awanga thu boi siam sak tura khin an ni voi khatna ania Winnemac India a code file ka highlight chuan Ford Motor Company thuruk tam tak ka hai chuaka an kar siam pinto chu nunglama tangin motorin chak vak lawat lan chung po in ron suta sela kang mai ti chuakin motor chu apuak thei ti an hresa kha alo ni a documenta inzi angin ahnunga bungrua da na chu tlema ti len an du wang le sum tlema zong le belan du awangin mihring himna tur an ngai tha alo ni Ford lawyer courthouse atei kwalvel khan chung document kala chhong lai chu min ron hmuwa rang lutukin court atlan chawa mipui hmu thei to lo tura da tir le turin han nge na ma se atlai hretani atu ga chuan ka report 14 kang mai hlo om angai tha thuru kan thup seng lo tin tribune na an chuata chuai maya ram pumin an lo hmu pha ta ani company lian te thuruk chu nei in ti maila atak ani nge yem ti ero chian anga yani chanchin bumi ten thu an chua ma in emo prosecutorin evidence atan man tlake ati ma hian document te chu aleman ni lo ti fianan kongtam takan paltlang anga yani pinto le kha chungchanga po khan anziana Ford letterhead kha midang siam chapani em a ming sign te kha aleman ni em atakan ni ngei ti engtin nge ka hriat kha le kha voitam tak photocopy to ania kha wang khan ale kha ti danglam to ani lo ti engtin nge ka hriat trongkam danga soi chuan document photocopy ka kol lai chu atira document kala hmu ngai mi alo nen a in angani ti engtin nge ka hriatang chu mai ala ni lo ka document kola chuan ka hriat tur chuang ki mem ani na taka chuan Ford an pu na ne na thu in mil claim lo om kha ani bera le khadang mi pui hmu lo tura an la da that thil ni dan ron thlak danglam thei te hi an lo om reng lo mo heng te hi zo na poimo tak mayan ni a Thuthlung Thar kan sui chian na po an tangkai em ani Bible ka ken hian manlai thuziak hlui tak mai an copy chhon ka keng ti na ania atira Isua chanchin an ziana mathaya marka lukale johana te ba ka Thuthlung hlui le thar te hi mana vai vutan chang to a ti chuan tuna Bible kan hmu te hi voi sang tam tak an copy chhon to ani chuan atira an zianen athu ain ang ti engtin nge kan hriat to ang chuba ka heng Isua chanchin ziana buli te hian min hril mayan na yem Isua chanchina khan kauran te khan midang hriat ve lo tura thup then te an na yem engtin nge kauran te khan Isua chanchin Thuthlung Thara inziak ang ni lo thil ni dan ron thlak danglam vek thei thil kha an thup then lo ti kan hriat theiang ti chuan zo na poimo tak pani Isua chanchin inziana hi dik taka von himan ni em ti le kauran khan Isua chanchin poimo tak dang thup then an na yem ti te hi chui chian an ngai ani hemi chungchanga mithiam khovel huwa poa soitur om ber nia ngai ka hria niwa ka katlan pheya kar ka hoa Princeton lam ka pan pheita ani kum somriat palimi Bruce Metzger-a chu ahun man na thin Princeton Theological Seminary a an library a chuan inrinit la ya ka vamua ani chuan noi chung hian lekhabu pothuk mai vuak fai hi nuam ka ti ta khop mai halotia lekhabu chuanom tak abikin Thuthlung Thar lam phei chu aziak nual to ani ale khabuzia le edit zong chu somnga an tling to a chungzinga chuan the New Testament, its background, growth and content, the text of the New Testament, the canon of the New Testament, manuscripts of the Greek Bible, textual commentary on the Greek New Testament, introduction to the Apocrypha le the Oxford Companion to the Bible te khan oma tam tak chu German, Chinese, Japanese, Korean, Malagasy le tongshang le alin anito The New Oxford Annotated Bible with the Apocrypha kha midang nen anin edit trauma New Testament Tools and Studies ti volume somni pangachuang oma khan general editor anibok
Metzger-a chuan Princeton Theological Seminary atangin master degree anaya, Princeton University atangin doctorate degree anay bok, college le university panga in honorary doctorate an hlana, chungzinga chuan Scotland St Andrews University te, Germany University of Munster le South Africa Potchefstroom University te antel. Sang khazakwa somruk pakwa khan Cambridge England Tyndale House resident scholar na atoka, University of Cambridge Clare Hall sang khazakwa somsari pali khan visiting fellow ania, Wolfson College Oxford sang khazakwa somsari pakwa khan ani bok. Tuna hian Princeton Theological Seminary kumsomli paruk zet Thuthlung Thar azirtir nuin Professor Emeritus ani mek ani. New Revised Standard Version Bible Committee chairman ani Society of Biblical Literature, the International Society for New Testament Studies le North American Patristic Society te president alo nito. Thuthlung Thar zirchian na le khaburin tlak dewi mu chuan Metzger-a ming hi an footnote immanual thinang ale khabu te hi university sang sanga chiange ngei tura an ti thin ani khovel mun sang sanga mithiam ten an ngai san mi ani. Sang khazakwa som palia piang Metzger-a hian tun mahun min ngai tu chuatira biwek vutbuak rong akhala korchung vutbuak rong bok ha ngong or pol or bok chu weekena library vahoi khothong tura casual dewa ain cheive danani asamwar vo mai chu uluk takina khoya amit meng fi mai chu atarmit phena tang chuan mu thai ahun masalam ai chuan akalpu amuang to ti ashriata ma se in chhong chungjok chhona step chu har salo takin ala zo thai chu research ati na mun office omna ani fiam thu po ala du renga Revised Standard Version Bible Committee chairman ani laya anro chun burlian faklo hi min hmuwa achin chu hongin sang khazakwa somnga pahnia thusil tu pakhatin RSV adu lo awanga a hal tumami RSV Bible vap ada that chu min hmutira Hebrai bung kha chang huwa thu King James Version fellows tia an loda comrades tia kan thlak kha alo helvia lo ni ti in nui hek chungin a communist mai atia ni ome ti in min shilfia Metzger-a chuan achang chuan chiang taka min chang lo hian aniang ni inalang ti hian min chang fo maya chuti chung chuan Thuthlung Thara zirna tharlam ber thlengin rontlak ber ani reng thawani statistics ka zo po in sang khazakwa somkwa pahnia ale khabu lo zia to atanga min chang lovin research ati le atanga ahmu chua thar mangin statistics tharlam ber min shil thin athluk that awang chuan mun ming le mi ming han lam chu ngal mai har sat lawa Thuthlung Thar mithiam ta in hian na sang te chu a shevek emoti mai turani heng ti awang hian athu le la an ngai chang thin reng ani a office te takte a chuan tu ver om lawa vutbuak rong bok a hnoi thing thu thleng pahni anaya thut nuam zoka chuan thu turin min ti kangai nat pha hle adam thluam maya ain vong uluka ain ngai tlom hle azai dam awang chuan ka upat huna po ama ang ni ve min ti chak hle ani enge mosoya kan inkom nel deuh nu chuan zona zo turin kain pu cha ta eng tin nge Isua chanchin inziahnate te hi dik taka in hlan chhon an ni ti kan ria thayang Metzger-a hne na chuan tlang deuin ka hrilang chenga Thuthlung Thar bu te hi a original hmu tur pakhat ma a om to lo ti ka hriat kha chuan pomtlak nia ka ngai mi alo karil ru chuan tuna kan nei hi mi zia chhon an zia chhon kan lo zia chhon ve ani chuan tuna Thuthlung Thar kan nei te hi atirami nen anin angani ti chiang takin soi thayani to lo katia engei ngai dan tin ka zot ta ani hei hi chu Bible a bik chak po ani lawa man lai thu ziak lui kan zirna zo na kan zo lai rengani atia ma se thu ziak lui dang nen kan khai khina Thuthlung Thar dang lambik na chu a copy kan nga fal mai hi ani ti na chun zoma chu enge apoimo na kalau ti nga la copy tam tak mun shan da ya zia ni si han khai khin po in mil tha mai inai tamzo paule atirami nen anin angani ti tran chan tur inai belzel don ti na ni anin an theina om chun chu an zia chhona kha ain an wang chawin ani atia ole copy tam tak mun sang mi chuan ati oi om khopanga ma se an zia chhon hun ve thung hi an poimo ve tho lo mo katia poimo ang hei hi Thuthlung Thar dang lambing na dang le chuani thang khat lian or aliam tia an zia chhon kan na ya man lai thu ziak dang te ero chu a original an zia atanga kum zanga emo kum sang khat emo lai aliam hnuami te an ni hlom Greek ku ziak bu mai ba ka chanchin tha hi tong sang Latin Syriac le Coptic te an lelin hi upatak tak kan na ya heng ho ba ka hian a hnu dewa an lelin entirnan
Armenian le Gothic baka Georgian Ethiopic te baka trong chi sang dang kan nga ani atia enge an tang kaina chu Greek kudziak bu te hi ommi alo poni se heng le lin bu upatak tak te atang hian Thuthlung Thar chu kan la nei le thei thawang chu mai ala ni lo Greek kudziak bu te le heng le lin te hi bo vek poni se Thuthlung Thar chu kaushan pa ten hril fiana bu an siam te an le khathon te le an sermon zia te atang khan kan la nei le thei thawang min chan na chu ngai nom viau ma se Thuthlung Thar dang lambik na chu la zo chian kala duwa man lai thu ziak ming thang kan nei tenen khai khinila adang lam viau bi ka ngem ti ka hredu ani kuziak bu thanem tak kan nei ani itia man lai thu ziak hlui mithiam te point pom tla ka an ngai tenen khai khin taila Thuthlung Thar chu adang lambik viau ngem entirnan Isua hun laia thu ziak dang omve min hril turi nei em ti in ka zot ta a he zo na hi ka zot don ti a hriat awangin Metzger-a chuan akuta azia sa hi aron phora tasita sa Rome historian khan edi za som paru vela khan Annals of Imperial Rome kha aziaka ale khabu masa paruk te chu kuziak bu pakhat chi amanga an siam ani a chu po edi zariat somnga ami ani busom pakhat na atanga som paruk na thleng hian kumzabi som pakhat na a kuziak bu manga an siam ani a busari na atanga som na thleng hi chu abo to tichuan tasita sa kuziak bu kan nei om chhun po chu azia hun le anzia chon hun inkar hi azau em mayani chu kumzabi pakhat na a historian Josephus ale khabu the Jewish war khan kuziak bu pakwa na ya chu kumzabi somna som pakhat na le som pahni na a anzia chon te han ni kumzabi pali na a latina an le lin kan na ya kumzabi som pakhat emo som pahni na borvela medieval Russia na an le lin awm bok ati chuan kuziak bu an nei te chu an bei tham ka ti hle maya ma se man lai thu ziak le tun lai hun min thlung tu lazai kan nei chhun ani si ani le Thuthlung Thar Greek kudziak bu engza nge kan nei ve tin ka zota chiang deuh hian min ron ena sanga chuang kan vong thamek ati lai chuan a phur boka a tong po ring ngei mai tasita sale Josepha satenen kha chuan leile van angani hetiang hi man lai thu ziak danga mu tura omem Thuthlung Thar mai ber tu hi enge niang ti in ka zot chunjom le ngala Thuthlung Thar ziana le thu ziak hlui dang te chu khai khin ngai na om lo khopin anin thlawani atia Thuthlung Thar do da chuan Homera Iliad kha aoma chu man lai Greek ho Bible ve ani tuna hian Greek kudziak bu zaruk somnga tling lo hreta om a then te chu le khathem te takte an ni hlom kumzabi pahni na le pathum na hnulama mi te vek kan ni a Homera khan BC zariat vela azi ani a inkar in hlazia chu I chu thiam ome atia anin thlaw han ti mai pi alamani kumsang khat zet an inkar atla ani chu tun lai mithiam ten man lai thu ziak rin tlak ber an ngai te ne na han khai khin po chuan Thuthlung Thar chu alo dang lambi khle tak mai alo ni Thuthlung Thar ku ziak bu kan ti tak chu eng ber nge ni ti ka hre chak ta le maya Metzger-a chu min hril fia sak turin ka zot le a ama saber kan nei chu papyrus them an ni a chu Egypta Nile wi kama papyrus kung an ti atanga thu zia na le kha an siam ani a chu tiang chu somkua pakua kan nei a Thuthlung Thar thu hlom then khat le bu then khat inziahnate an ni atia chung zinga langsar ber chu Chester Beatty Biblical Papyri anti sangkha zakwa som thuma an mu chuwa kha ani chung zinga chuan Beatty Biblical Papyrus number 1 antia chuan chanchin thabuli ami phek then khat le tirkaute thil ti te an chuanga kumzabi pathum na lai velami anni Papyrus number 2 a chuan pola le khathon pariatami thutam takba ka Hebrai le khathonami thu then khat awm boka edi zani borvelami ani Papyrus number 3 a hian thupuanami thanem takan oma kumzabi pathum na borvelami ani bok Papyrus ko ziak bu poimo tak dang chu Swiss mi M Martin Bodmaran aleite kha annia chung zinga masa zual te chu edi zani borvelami annia chuta chuan chanchin tha Johanna ziak mun thuma thena mun ni lai an oma kumzabi thum na lai mi anni hetiang hi thilni dana ni chuan Isua chanchin anzia hun le kudziak bu kan nei masa te zia hun inkar chu azim hle maya ma se kudziak bu kan nei hluiber hi enge ni le atira chanchin thaziak tu ten an zia nge mithiam ten autograph an ti nen khan eng ang taka in nai nge an ni chi ale ti chu karil ruwa alo oma Metzger-a chu ka zot ta a Thuthlung Thar bu pum puya hian thuziak kan nei hluiber enge ni ti in Metzger-a chuan a chhana chu ngai tu awak po ngai lawin chanchin tha Johanna ziak bung som pariat na inziahna kha aniang awain changa aoma chang thum ale lama aoma ale lama chang ni in chi ni le achan ve hlai
in chi thum le achan ve se yani ati ngala engtian mu chuange sang kha zakwa som ni vela khan Egypt a an leya ma se kum tam fe chu enge ani ti hriat lovin papyrus themzinga alo ve renga ti chuan sang kha zakwa som thum pali khan St John's College Oxford ami CH Roberts Khan Manchester England a John Raylands Library a papyrus rang a clear fela Johannesburg ami ani ti hrenga azia dan kal manga tangin anzia hun po a hre theita ani ti chuan enge mu chuatak engti ka mi nge ni chia ti in kalozot thuaya edi zana le za somnga na inkarami ani ati thuzia hlui zirmi langsar tak tak Sir Frederick Kenyon Sir Harold Bell Adolf Deisman WHP Hatch Ulrich Wilken le midang thanem takin achu dan chu an pompui vekani Deisman chuan Emperor Hadrian Lalai edi za som pasari atanga za som thum pariat ani lo vek po in Emperor Trajan na hun lai edi som kwa pariat atanga za som pasari ami dai ani ring thil mu chu chen fa om takani achan chu German theologian then khat khan Johannesburg hi edi za som ruknu lamazi ani awangin Isua chanchin dik tak ziak turin atlai lu tuk to ti in tranan khoa mithiam tam takan mina chanchin tha hi rin tlak manglawa chuan tumani atia an ngai dan chu aron phet thlachiang hle mai a tin kalo pot chata ni e achiang khop mai ti chuan tuna hian atirte ami Johannesburg them chu azia na hun nia ngai Asia Minora FSC khu atanga hlataka Egypta nailui kamami an mu chua kan nei ani chu anthil mu chua chuan history kan mu dan aron ti dang lama he khovela Isua rongbol hun laile Johannesburg inkar po chu azang lu tuklawani ti aron tilanga kanota chon ka ziak thla a Johannesburg chungchanga thil mu chua dang enge an nei ti archaeologist tela zo chian le kaduani papyrus ko ziak bu te chu thuthlung thar copy kan nei hlui ber an ni lain copy upatak tak dang parchmena anzi a omnual boka chu bong vun beram kelle antelo vun mangte a an siamani tuna hian ansel manuscript anti kan naya chu Greek tronga horop pui veka anzi ani tin min hril fia phota chutiang chu zathum paruk kan nei meka then kha chu kumzabi pathum na lai dai to mi te anni chungzinga poimo berte chu codex sinaitica santi thuthlung thar ansel letter anzia bukim kan nei chunte codex vaticanus bukim chi to lote kha anni edi zathum somnga ami ni nan ring ziadan thar cursive rong kai leklek hi edi zariat bora khan lo chuak boka minuscle anti chutiang chu sang ni zariat somnga paruk kan nei mek bok lectionary anti te anom boka thuthlung thara thuthren khat kauran hun pui sang sanga chiar tura anda kho manni a awain sang ni zali pathum kan nei ti chuan Greek kudziak bu kan nei zong chu sanga zaruk somruk pali ani ta ni chu Greek document ba ka hian thuthlung thar kudziak bu hlui tak tak trong sang sanga anzia hi sang tam takanom boka Latin Vulgate kudziak bu hi sangriat atanga sing khat bor kan naya Ethiopic Slavic le Armenian belkhom hi sangriat borvel kan nei bok ti chuan kudziak bu kan nei zong chu sing hi sangli borvel ani chu atia ani chuan engei ngai dan tin ka zota athu soi omzia dik tak chu han soi chiang se ka du ani kudziak bu thanem tak kan naya atira anzia hun le annuwa anzia chon in kar hun a in hlat lo ti isoi boka chung te chu thuziak hlui te dang aya thuthlung thar rin tlak bik na chanan ni em katia te reng mai tuna thuthlung thar kan nei mek hi atira anzi ang tak kanin hlan chon zel ani ti kan soi ngam to ani manlai thuziak hlui ne na khai khin phei chuan tin min changa chu khovel mun sang sanga mithiam te ngai dan po ani a famta FF Bruce University of Manchester England a professor ming thang tak the New Testament documents are they reliable ti siak tu khan thuthlung thar anga adik zia fin fi na tura thuziak hlui nei ve dang thuziak dang engma a omlo ti in lo soi to ani Metzger-a chuan Sir Frederick Kenyon a hming kha alam result to a ani kha British Museum a director ni thrin the paleography of Greek papyri ti ziak tu kha ani a Kenyon a po chuan thuthlung thar anzia hun le kudziak bu kan nei hlui ber inkar nai takang hi eng thuziak danga ma a om ve lo atibok ti chuan blomba kana thu soi khai khom na chu thuthlung thar hi atira anzi ang taka in hlan chon an ni zel donem ni ti rin hlel na om thei zong chu thai bo an ni to ti hi ani ama ero chu kudziak bu sang sanga thu in mil lo om nual te hi engtin nge ni ta ang tunlai hun anga ol sam taka photocopy ti theina anla nei ma kha chuan kudziak bu kha horop malte te in thumalte te in anzia chu anga ya ti sual pal chu ol tak turani ang ma se anti sual pal po ni se
tunlai Bible ti rin tlak lo tu an ni thayem ti hriat ka du ani Greek an zia dan kalmang le manlaya le khaziak tu te thu zia dan han en hian an zia chon a ti sual tam tak a treu thei lo mo katia theyang alo ti sam et maya ani chuan kuziak busang sanga hian chutiang chu sang chuang fe awman ti hi adikem dikang ani chuan rin tlak an ni lo ti na awani mai om ve tin ka zota a atek lo mai ti in min chang phota kan riat masak tur chu tarmit hi sang khal zathum som sari pathuma vini sa an mu chuwa chau ani a ti chuan manlai le khaziak tu te zinga khan tunlai ang thawin mit natna engemo po an nei ve nge yang chumi bel cha turin thuziak fi avak to lo le khatui pher deute halo om thin boka le khaziak tu te kha mihring ve bok an ni awangin film khurin uluk em thin ma se ti sualan nei fo reng ani atia ma se hemi chan le na thadeu hi awma atingal thuaya entirnan le khaziak tu khan azia tu ra chhir lai le azia inkara khan engtin tinemo ain dot dan alo ti fu lo pal thaya thu chu ziak dik ma se ain dot dan angin aziak lo thina ma se chu chuan aom zia ati danglam lo Greek chu mizo trong ang ani ve lo inflected language ani a chu engti nange kalo ti ngala aom zia chu mizo trong a thui soi chuan uin mishing ase ti le mishing in uya se ti chu aom zia sang daya a chan chu thuin dot dan khan kong ro asu ani uin mishing ase kan ti chuan ui hi subject ani a mishing hi object ani ma se mishing in uya se kan ti chuan mishing kha subject ani dai thung ma se Greek a chuan ani velo subject chu khoila ya po zia kila subject ani renga a omzia chu ain dot dan dika anzia lo poin a omzia adanglam ve lo ani chu ni e kuziak buwa chuan thuziak in anglowan om ngeya ma se thu omzia ti danglam khop ani hlom lo spelling in anglo po hi hetiang entirna dang chu ani ma se kuziak buwa zia dan in anglo tamlu tuk hi chuan ril ru chu alati boi tho mai in anglo an ti zong hi sing hi borvel ni in an soyasin kalotia ma se Metzger-a chu ati boi ve tlat lo ani chuan a number hi tamviawa alan na chan chu thu in anglo an share dan hian ril ru a hruai koi wang ani a kuziak bu sang ni kan na ya khan spelling mistake pakhat lo nei ta se sang ni ani nang lo ti in an share ani tin min hril fi a ti chuan zo na poimo ka ti deuh mai ka zot ta a heng zia dan in anglo kan soite awanga Kawshan doctrine han ti buai thei engzan nge om doctrine an ti buai chu ka hremi alo atia pakhat ma an ti buai lo mo o pakhat ma Jehovah's Witnesses te hian in ina lo kalin in Bible hi adik lo KJV a Johana le khathon pakhat na bunga chang sari atanga chang ria ta hriat pui tu pathuman om tharau le tui le thisen chu chung pathum te chu anin thurual ani ti thu te hi kuziak bu masalama a om lo an ti a hei hi adik na chen chu oma he thu hi kuziak bu pasari parial vela chi a oma chung te chu kumzabi som pangana som parukna ami te anni Johana pakhana ziak tu ina zia nia ka ngai lawa kei point ma se chu chuan Bible a Trinity thurin kan hmu hi aron thiat vek ti na ero ani lo Isuan baptisma chan lai khan pa khan thu a soya fa pa khan baptisma changa tharau thiang hlim achunga aron chuk ani kha Korinthon hnia po pola khan lalpa Isua Krista khongai nate pathian mangai nate tharau thiang hlim pol nate chu inziahnate na omro se ti na soya Trinity soina hi mun tam taka awmani ati ani chuan anin an lo nate chu ngaimo tham an ni lo iti na ni em oni e mithiam te hian atira aziak tu soitum ber enge ni ti hriat tumin theito pan chua heng in an lo na kan hmu te hian eng thurin ma ti danglam an nei lo chutianga chiar sual palawanga a omzia ti danglam thei o man hriat chuan Bible let ling tu te hian a phek noya not an ziak thina ma se chung po chu tlem te tak tak an ni an tlem em awang hian Norman Geisler le William Nix phei chuan Thuthlung Thar hi thuziak lui dang zong te aya kuziak bu nga ber ani satli angot lova kuziak bu sang zinga dik ber ani za a somkua pakua le achan ve hi atirami angani anti nge ama ero chu Thuthlung Thar chu dik thei ang ber in hlan chhon po chu lo ni ta se engtin nge Isua chanchin kha zep then nei mi lovin an ziak ti kan hriat to ang Kawshan in khom pui sang te khan thuziak then khata Isua chanchin an inziahnate chu midang in hreve lo se an ti awangin an thup thenani tia an pu na te hi engtia chan tur nge niang Thuthlung Thar bu somni pasari te hian Isua chanchin dikber an ziak ani ti engtin nge kan hriatang engatinge Bible a chanchin tha Mathaya Marka Luka le Johana te kan nei lain chanchin thadang tam tak Gospel of Philip
Gospel of the Egyptians, Gospel of Truth, Gospel of Nativity of Mary te kha tel an ni ve lo heng zona te chang tur hian canon anti chungchang hi kan sui to anga chu Greek tronga dan emo te na emo ti na ni a thuthlung thara tur le khabu ko shani na thlan dan soina ani Metzger-a hi heti lama hi chuan ron thlak ber tura ngai ani boka ko shan shwai tu masa te khan engtin nge Bible tur le lo tur an thlan thuthlung thara tur an thlan nan engte na tenge an man tin ka zota ko shan masa te khan te na pathum an neya ati pakhat na chu apostol te kut chuak an ni lo vek po in apostol te thrui hruai zi ani em ti ani a ti chuan marka le luka po kha Isua zirtir som pahnih te zinga tel ve lo ma se marka chu petera thrui hruai ani a luka po pol anen rong bol dun an ni pahnih na chuan Christian rin na nen a in milem ti an en le a chumi omzia chu atirte atanga ko shani na zirtir dan nen a in milem ti an en ani pathum na chu ko shan tamzok in pomin hun rei takan lo mang tu em ti ani bok ani chuan chung te na te chu mangin chu tianga an te tlina piang chu an tel mol tamai em ni ti in ka zota a he tiang te na an mang kan ti hian khol manga buk lung kan khai anga ngai tur phei chu ani lo heng te na sang sanga te hian ngai poimo bik te po an nei ani atia thil chin chiat lak tak mai chu canon kha a mor an bok ma hau khan kum zabi pahni na bor vela khan thuthlung thara ko shan nol puin an pom hi chu a dai to ani chu mun sanga Christian vak dar ta te a pok khan ani vek atia ani chuan chanchin thabuli thutlung thara kan mu te hi chu tiang te na manga te tlin thei vek an ni ti na ni a adang chu an ni ve lo ti na ni mo khalo ti a oni e heti zong hian soita ila aru no chuaka ti na ani ber ati canon chungchang a soina Arthur Darby nok khan azir lai te hna khan Europa mi ten an man rim ber kong chu kong thaber te an ni a chu wanga man rim chu an ni ati hei hi entir na thatak ni in ka ria British mithiam William Barclay a point thutlung thar bu ami te hi pu khom an ni na chan chu adang thei tu engma anom lo wanga ni ati bok Christian history le doctrine tan thutlung thar bu ami te aya thlan tur le rintlak zok dang anom to lawa mi in chik taka Bible pu khom da na zero chuan thutlung thar bu ami te hi Isua chanchin inziahnate thaber te an ni ti an zir chuak zelani mi in canon omzia dik taka mu chua to chuan Krista chanchin tha thlir dan dik an nei thei thin thuzir dang hi han siar ve ma la chanchin tha buli te an zia hnu fe ami kum zabi pahni na thum li nga ruk na thlenga mi te an ni hloma an lem hlom em mai ani an minga po chanchin tha petera ziak mari ziak ti te an ni a aziak tu an ni thei to lo ti kan hrevek ani ale lama thuthlung thara chanchin tha buli te ero hi chu atirte atanga dikle rintlak tia pom an ni ngal ani chuti rualin liberal scholar thenkhat abekin Jesus seminar anti chua tu te zinga Gospel of Thomas hi chanchin tha bulit lukhia langa yan oma he chanchin tha budang lam tak hi kaushan politics kalfu lawanga azirtirna adang lam bik ti a hnolani ti hi adikem hemi chungchang hi Metzger-a zole kaduani Dr. Metzger sangkha zakwa somli panga a Egypta an mu chua nak hamadi document anti zinga telve Gospel of Thomas antia hian Isua thuruk ama soingei Didymus Judas Thomas an lawzia chua antia engatinge kaushan hian a hnol le tin ka zot ta a Metzger-a chuan ka lekha bu soi chu alo hre chiang na samaya Gospel of Thomas hi kumzabi panga na vela Coptic tronga kuziak buami ani a English in kalet lingani atia Isua thu soi sang za som pali an oma ma se a chanchin inziahnate ero anilo atira chuan edi za somli vela Syria rama Greek tronga zia ni na lang a then laia chuan Isua thu soi dik taka azia chu a ni in ka ria a thena chuan han siam danglam hret anei bok ati a thu soi chu apoimo hle in ka ria an soi zau deuh te ka ti a entirnan Gospel of Thomas a chuan Isua khan tlang sang chunga kho chu thuruk thei ani lo ti na da a heta hian adjective sang ti hi abela adang zong chu mathaya ziak ne nai nang adanga po kaisar thil te chu kaisar hne na pe ula pathian thil te chu pathian hne na pe ula kathil te chu keima hne na min pera u ti in Isua na soya ti a heta po hian athu hlom hnung ber hi abelani ama ero chu chanchin tha budang nan zia velo Thomas azia ka kan hu an omboka Isua chuan thingphel ula chuta chuan ka omang lungchoi son ula chuta chuan min muang ti na soya chu pantheism kan ti kha ani thil engkim maya hian Isua chu atelve vekti ngai dan kha ani a chanchin tha buli tenen anin kalani Gospel of Thomas top na po mari hi kalbauti ro
meichia te hi nunna nei tlak an ni lo an tia Isua chuan lo ngai ro u mipa ni turin kalo kai hruayang ti chuan thlarawa minung alo ni anga mipa te ang ani to ang meichia tu po mipa in siam chuan van ram an lut don sia ti in a soi an ti ani chu ati lai chuan makti deuh hian ameng phok na samaya hei hi chanchin tha bulia Isu kan mu kha chu ani lo tin war takin min hril ta ani ke chuan Thomas asiak chu midang in hre ve lo se an ti awangin ko ran khan an mai luiani an ti chungchang kha ti in ka zota kha chu history a tranchan tur engma aum lo atia kumzabinga na in khom puile sinot te kha chuan Christian ten hun rei tak an lo pom to te kha an nem het ani ringota in khom pui thutluk na awanga Thomas asiak chu chokani ti chu adik chia lo dik taka soidon chuan Gospel of Thomas chu ama le ama ain chokani Isua thu soinia Christian masa ten an lo pom to nen ainang lo thlatani atia ani chuan mi in Thomas asiak chu chanchin tha buli te tluka da an tum chu I pompui don lo ti na ni mo teu lo mai pompui don lo ko ran masa te kha hetiang le khabu hnol thei tur hian an rin thlaka kangaya tuna taka lo pom hnu hno le chu chanchin tha pom thlak lo pom thar le na ni maya kangai atia Gospel of Thomas hi thuziak ngai nom dek mai chu ania ma se zirtir na him lo le meichia te hnoi chhia na aken te lawang hian thu tak khu ka khu pui hlut chi ani lo kan hria chian ngai chu canon kha ko ran politics in lum letin a hrin chua ani lowa ring tu masa te rin omna le fin na a in ngatani Johanna ziaka beram pucha kawmna o kha an hria Gospel of Thomas ami kha chu fia lo le cher deuh chawin an hre thei thung ani mai Bible om tur te an puan chu kha chu mun sang sanga ko ran ten an lo pom fel dai to te kha an nem nget ti na ani mai heng le khabu te hi Bible a tel an ni wanga pom thlak an ni ta ti na ni lovin pom thlak an ni hloma wangin an tel ani zok ko ran masa te kha chuan khang le khabu te thu nei na kha an pompui ve mai chawani then khatin canon chu in khom pui le sinot te hnuwa kan hmu chawalom an ti chuan musician in tel khomin back le Beethoven ate music hi angai thlang no mani ti puang u ti ne nai nang rang ke chuan engma in ti bel lo in puan ma khan angai thlang no mani ti kan hredai to kalo tiang kan hriat na chan po music thale thalo the thei kan ni wangani chu tiang che chu canon po hi ani atia chu po chu lo ni se kalati le rama thuthlung thar bu te zinga po Jacob aziak te Hebrai le thupuan te hi an pom harbi kani an ti ka hria hei wang hian an rin om chi alo bik ti na ni em ti in ka zot le a kangai dan chuan hei hian ko ran masa te film khurzi atar lang ni in ka hria atia ho in eng ma an ti lo ti achianga Isua chanchin inziahnate phot chu ida zel mayang o an ti lo ti na ni an uluka an film khur hle ani ti chiang tu ani ati nie tuna ngei po hian Syrian church a mi then khat te chuan thupuan hi an lapom lova ma se hemi te hi Christian an nivek thawani ke chuan thupuan bu hi pathian thuro pui tak ni in kangaya atia alu athin pa chuan an pom ve lo awang hian an in teite mai ni in ka hria ati Metzger-a chuan a soi thiam boka thuthlung thar chu dik taka vawn him ani em ti chungchanga chuan rin hlel na ka nei talo Metzger-a ma a Princeton Theological Seminary a professor lo ni thin Benjamin Warfield a sangkha zakwa somni pakhata athi ma zonga systematic theology zirtir tu ni thin khan heti hian a soya tuna thuthlung thar kan nei mek le thuziak luidang kan khai khin chuan an dik bik hle ani ti kan hu chutiang taka uluk chuan an lo ziak chhonga a thu thiang hlimna an za em ani ti kan hu thei a dik na le arin tlak zia hi chu eng thuziak dang nen ma khai khin rual ani lo tin thuthlung thara hian eng bu te nge tel tur niang ti chungchanga chuan busom ni pasari zinga somnia te hi chuan in hnialna awm lowa chung te chu mathaya atanga Philemon a thleng te baka Petera pakhat na le Johanna pakhat na te hi an ni a chanchin tha buli te an tel ti chu kan hriat to kha adang pasari te chu atir lama khan soizui deuh an ni a ama ero chu ko ran te khan an pom chun zom ta ani pseudepigrapha an ti chanchin tha suak te ero kha chu Isua hun atanga kumzani chuang aliam hnuwa an zia te an ni hloma chung zinga chuan chanchin tha Nicodemus ziak Barnaba ziak Bartholomai ziak Andrea ziak Laudikei ko ran hna pola le kathon ti te Stephena in larna ti te le abu hming atanga ropui mel tak te ro kha chu zirtir na diklo rin tlak lo le poimo na po nei lem lo te han ni a ko ran pa emo engkhom pui ma in thuthlung thara tel tlaka an ngai ve lo te an ni hlom Metzger-an chiar ve turamin ronangin
buthanem taka chiar bel ve boka uluk taka mathaya marka lukale johana te ne na han khai khin ve po hian church historian masa UCBS anati mathlon lovin pathian za pa lo le omang lo berte anni Isua rong bol na tenen khan anin person maya kumzabi pangana le parukna borvela anzia chaute anni hlom lasi thon thu kan nei te ang hi an ni bera history zirnan an mantlak lo chung zong zong chu ka chian nuwa chuan adota ka chuile tur lam chu ka hoi ngala kumzabi khatna a mystery khan thilmak atinge yani ti finfiana engtenge kan nei manlai historian te khan Thuthlung Tharin Isua nunna zirtirna le thilmak ti te kha an pom nge an hnol hemi chungchang zot tur chuan heti lam hre chiang tu mithiam dang ron turin Ohio lam ka panangai ti ka hria ani kathawa Dr. Metzger-a chu a hun le athiam na awangin lom thu ka hrila nui suk chungin in hnuai thleng ka thlang che atia a in rin ni tlai hun thadang lak heksa ka du to lo na chungin thil pakhat chi azot le lowa Princeton ka chu san mai chuan kim lo riau donin kain hria a kumtam tak heng thu te zirin le khabu te iziaka Thuthlung Thar thu te chu akipakoin I chui vek to ani bera chung te chuan imimal rin na engtin chi ange ngonga nei tin ka zot ta a phur deuh mai in min chang thuaya manlai thu ziak hlui to mai heti tak maya rin tlaka ka in hlan chhong ani ti ka hriat na hian ka rin na bel cha le ani atia ani chuan heng zirna te hian irin na ati dalmi alo ka ti lai chuan ka soizo ma in min chang ngala ti dalat nekin ati nget zo kani zo na zot reng in hun ka manga thuziak tam tak chu chik takin ka chuya tuna chuan karin na in nga na Isua hi a ngetani ti ka chiang hle ani ati phota angoi de wanga kamita chuan ron en chungin a nget ani ati